tuna chuan thushitu pahni na turin leukemia natna nei ugia man na enkol chu prosecutor yan chuan a omve ti a hria a ma se chan enge mowangin kil khata chuan alo thungoi renga ading chuak ngam lo ani hanjun chuan chu tlangwal chu lainat mel tak hian alo en renga voile khata chu pa chuan anat na chu adam fel lo thu le damdoi ina ala in enkol reng thu asoya reita ka nga nu chuan atopa achong ta a ma se beisei lo takin athu soi chuan ugiam chu mi bum mangle tual that tu ril rubuai tak ani thu anem nget le zwalani hanjun chu abeidon mel ta le a trailan zo nu chuan hanjun chuan leukemia natna vei tlangwal chu thil zo tumin a umzuya chu tlangwal chuan ahma chuan adam nge ya ma se tuna chuan anatna chu alo chuak le to ani atia a soi zo chuan manmo takin akal ngala ti chuan hanjun chu ugiam muturin akal le a beisei lo takin ugiam chuan thinrim takin do kan chu aron benga hanjun chu aluyaratan atling tok lo ti asoya tuti lai chuan prosecutor yan chu leukemia vei chu muturin akal le ta a ugiaman ahma a alo soi to chu atre chuak le ta a ugiam chuan adam lo enkol te chu midangin an enkol le ani chuan ama enkol na chu a hlo cham tur thu le dam lo te tan po a that lo thu asoyani ti chuan ugiam soi ang bokin thushatu tlangwal chu damdoi ina in enkol turin akal le a chu chu leukemia ve alo let le chan po ani tuna chuan ugiam thu boy ngai tua chungchang thu chu televisiona ti chwa anita a he thu boya thil thleng te hian reporter jo alu ati hai hle a prosecutor yan ma chon zonga chet lak chu ati fu don nge don lo a sha thiam lo hle ani reporter jo chuan min kiang hne na prosecutor yan background chungchang azota ma se min kiang hian iyan chungchang chu social media atanga tlemte ashiat bak engma dang shiat anei bik lo atu ka chuan iyan chu company a chuan akala englai po a hmu du lo fo thin chu a hmu a chu mi chu tu dang ni lovin apa ani chuta chuan an pahni chuan kar pakhata chuangin anin bia a chuta chuan afanu chuan a hmu du lo awangin azil ngala iyan le apa in biak na atang chuan chung ko hausa tak atanga lo piang ani ti achiang hle a apa in iyan ron mu chan po an chung ko sum don na na thok tu ranor lui ani ma se mani in rin tok na neya ama ke adin na tuma wangin apa thu soi chu anial le ani chu mitlai chuan hanjun chu damdoi ina a oma ugiaman a enkol dam lote medical record chu doctor ne na a entira afanu dam lo enkol na tur suma mamo awangin ruaman na thatak nen doctor chu a hmu ani hanjuna nupui doctor ni bok chuan hanjun chu ugiam ang mi a thu soi chu ringlo turin fui ma se afanu chan chwa be seina le ugiaman tlangwal ke ru tliak ati dam a hmu awangin hanjuna chuan a channa ding nget tlatin doctor chu a hnial ngalani lawyer hanjun chuan ugiaman natna tidam theihloh atidam theiti asoinon le a doctor chuan thinrim zet hian pindana chhuwa san hma in hanjun chu a hawa chuti lai chuan iyan chu a office a oma iyan chuan congressman bek laifa an komna enturin tv a ona prosecutor yan rahman na ang chuan engkim akal vek to ni in alang congressman bek hi in thanpuya ading don ti asiata wangin iyan hian mi pui thlop na hmu theinan ugiam chu thitura shemna pek ani theinana alam tanga asiamani heti lai hian hanjun po chuan news chu a en renga congressman bek chuan mimal takin lawyer hanjun chu asoi sela a chan chu ugiaman natna tidam theihloh ati dam theithu asoi fo awangin hanjun chu asoi selani chu chu asia chuan hanjun chu a thin rim ta hle a tv a thu asoi zo vele congressman bek chuan mi zong zong hne na changin fakna le thlopna na satak adongani prosecutor yan le police how tu chu lob thu soina atan zanria eipuya som ngala beisei lo takin congressman chuan phone call adonga phone call chang turin pona achwa angaya room chunga chuan police how tu le iyan chau chu an omta a iyan chuan congressman in tv a athu soite chu na sataka asoi selawangin
police ho tu chuan mak ati hle ani prosecutor yan tan chuan mi ti hlum chu thil nui zat thlak ani hau lo TV station le police ho tu pa chuan media ngai ven hlo an tum mai ani an pahnih chuan nasa takin anin hniala police ho tu pa chuan iya nang meichhia te chuan engma an thetak tak lo ni in asoya iyan chuan police ho tu pa chu soichhia in mi a ati ve thunga ngoi reng turin a hrilh bok van nei thlak takin congressman bek chu ruma chuan aron kir le a anin kar bo ruak chu aron ti dai ta a chuti lai chuan hanjun le atim te chu ugya ma thu boy chung chang ngun zoka zirchian tumin an thu khoma an pathum chuan an thu hriat te chu an soi ho nu chuan an thu boy kalphung ti dang lam thei in hial na om thei chu an thri chuak ta ani chu mi hnu loka chuan hanjun ti min thu puan tur an pek te chu television a ti chhuwa ani thu puang tu chuan hanjun ti min an ron pek ang chia khan azir chiang ta a ugyam hian thil swal ati tak tak nge nia he thu boya hian ugyam hi atuar tu ani zok ti zo na chu aron siamani prosecutor yan chuan thu thang alo hriat chuan a case lak chu a har sa zwal don ti a hria a engtin nge party dangin chu tiang thil chu an ron ti thei a hre thiam thei lo ani court session nei le tur tran ma lok hian mi puite chu an thin rim em ema court po na nor an hwai hot ani liu gyam chu ti hlum tlak minun rong ani ti ngai dan an lo siam to a tu na chuan aloyar hanjun po chu aloyar license si top turin an phut ani try lan chan vele hanjun chu ading ngala judge ne na chuan ugyam tan evidence tamjok present phalsak turin angena ma se iyan chuan hanjuna thil ngen chu thubel chian dol lowani alotia aton hria tam tak nen hanjun chuan iyan chu achang let ngala hanjun chuan a client ugyam tan adik na chanvo a om thei na dan atar langa iyan chu angoi nu in hanjun chuan evidence pathum aron pe ngala pakhatna chuan cheyum medical group a medical research project a oma chuta chuan ugyam hian a ma in internship alo nei to ani hanjuna zirchian na atanga alandan chuan ugyama zirlai ani laya blood treatment project anei dan chu cheyum medical group in an ngai sang hle ani chu baka medical group tenen soi hoin an zirchiang dun to bok hanjunan evidence aron hlan pani na chu ugyama poi khoina atuar tu zong zong te hi miswal dan phallo poi khoi tu te anni vek thu ani athu soi ti chang turin a faila hian victim te criminal record a oma hei hian hanjuna evidence te chu ati chiang le zwalani heng evidence pani aron hlan nu hian iyan chuan ugyam chuan tuma atidam ngai lo ti aron soya a evidence pek dodal na thu a hriat vele hanjun chuan ugyaman mia enkol dan chu court ngai tua turin thelu arot ngalani chutiang taka inrin tok na nei tur chuan a ma in he thu hi chipchiar takin an lo soidun to ani ugyam hian nanna ti dam theihloh damdoi anei to ti a hriat nuwa chau hanjun hian courta ugyama chan theina tur evidence anei theita ani judge chuan damlo enkol na atan man thisen sel chungchang a zo bel le chuan hanjun chuan chu thisen sel chu ugyama taksa atanga lak chhuwa vek ani thu asoi ngalani chu thu chu an hriat chuan court room a omte chu makti na in an khat veka chu tianga damlo enkol chu an ring theilo ani ani na taka chuan hanjun le atim te chuan uluk takin an lo zir chiang to a ugyama method manga thisen sel mutate nanna ti dam chu ati thei vek ti an lo mu chuak to ani atopa chuan hanjun chuan ugyaman adam doi lam thiam na afin fia theina hun rem chang adila trial chu anti top ta ani court room atanga achwa nuwa hanjun chu reporter te chuan an hwal ngala an vai chuan athu soi te chu adikle diklo an zot vekani lawyer mingthang tak hanjun chuan athu hriat le soi te chu thu diklo ani chuan lawyer ani na atanga aban tur thu apuang ngalani triala a hlotlin na chu ugyam chuan alo lom pui hle a ma se tu da thil poimo tak chu ugyam enkol dan tur zia na notebook sen bo kha ani thilom dan an thlir ho nu chuan ugyam notebook sen chu police ten an hmuni in an ringa chu wang chuan prosecutor yan chuan a ma in engkim alo shevek to in an ring bok press conference anei zo a iyan chu an ho tu pa hne na
ugiam a case chungchang soipui turin achua iyan chuan ugiam korta a inlandan chu a soinon le a hei wang hian an hotupa chuan ugiam a tidam theina dikle diklo chu azot fi ani chuti lai tak chuan iyan chuan ugiama mimal taka aman ni chu a hre chuak ta a ugiam chuan adam lo enkol lai chu a enkol zo lo chuan a thi tur thu le doctor dangin an enkol ani pon a thi tur thu a hriat tir ani ma se tuma in a thu soi chu an ngai sak lo ni in alang chu mi hnu chuan iyan chu a thopui pa nen anin bia a minchul chuan ugiam an man chu thil dik tak an ti thu asoya minchul chuan iyanin ugiaman mi ti dam theina anei ti angai dan chu alo hniala atira changa ugiam chu an ma chona wangin a top thleng an bei turani alo tia reivak lo hnuwa iyan chuan an ti min ugiam an man ni atanga video footage chu a enfia le a ugiam hian victim te abei ma hian ama puitu anei ni in alanga iyan hian footage chu voitam tak a enfia hnuwa ugiama diary ami minglang zong zong chu print veka ugiama laboratory atanga meter zanga bial chunga footage zong zong chu lakhom vek atumta ani hei hi trial lo omle turata na changkai theitur thil poimo takani hanjuna team te chu an lom hle a chan chu an thil zir chian khan social media a mipui a hip na sa hle ani heti lai hian hanjun chuan ugiama notebook bo chu sei chuak le in zo na tam tak asiama vanei thlak takin hanjun chuan a thu hriat te azir chian hnuwa a chip chiar zoka pe theitu tur mi a muta ani chu tudang ni lowin professor han ania kumtam tak liam ta a ugiaman accident ato hnuwa ugiama enkol tu ani atu ka chuan professor han chu abia a hanjun chu professor han mutur le thilom dan soipui turin akala hanjun chuan professor han chu ugiama thisen pian danglam na le chu thisen chuan natna khir tak veite tidam theina aneyem ti azota ma se professor han chuan kumtam tak alo zir chian na le doctor ani na atangin chutiang thil chu a om theilo ti in alo shila professor han tan chuan ugiaman athil soite chu scientific evidence a omlo awangin thudiklo hulhualani professor han thu soi chuan hanjun chu ugiamarin hlelna asiam ta ani chuti lai chuan iyan chuan ugiama thisen sample enfiana medical report chu adonga chu result atanga alandan chuan ugiama thisen mutatin natna atidam theiti an soi chu science lama chuan adiklo takzet ani atuk zinga chuan iyan chu in ring tok takin court ma a chuan adinga ugiama thune na finfia tumna engpo chu nolani thu apuang ta ani chuti rwal chuan iyan chuan ugiama chu judge pompuina a thitura shemna pek aphut bokani chumi hnu loka hanjun chuan iyanin athil mu kan lui zong zong te chu asoile a atopa chuan hanjun chuan thurel tluk ani hmain ugiama thilti swala chuan shemna nep jok pe turin kot chu angena reivak lova kot chuan thutluk na asiam ta ani ugiama che dan chuan scientific proof nei lo ma se atum ber chu natna ti dam le nunna chan him ani chu thu an hriat chuan hanjun le atim te chu an mang ang ta hle maya anin buat saina nasa tak chu iyanin a hne vek ti chu oi harsa an ti hle a judge chuan defendant in courta athiam na finfia tura angen na chu nol sak ani thu apuanga ugiam chu shemna sang ber pek ani judge thutluk na chu courtroom chhunga omzong zong te chuan kut bengin an lo lomani trial zo hnu chuan hanjun chuan judge chu abiak theinan alo ngaka ma se judge chuan ugiama thilti chu tual thana ani thu asoyani judge chu naupang natna khir tak vei thimai turten ti daman ni hun an nga thu hanjun chuan ashila ma se judge chuan ugiama ti dam theina thu chiang tak ni lo chu angai sak lem lo ani athutluk na siam chu tual that tu ta na shemna dik ani ti asoi zo chuan akal ngalani trial masaber chaw ani awangin hanjuna team te chuan ugiam chan chhuan hun an la nei thowa chu wang chuan i ani chuan chol hadam na hun anei tlem hle a an ho tu te chuan trial voi khatna an chak an lom lain i an chu ama chawin tual tha na thlen na hmuna akala arinang nge in tuna chuan internet a
ugia madam doi chungchang thuziak atam tahle a ugiam hian natna chi hrang hrang atidam thei tak takem ti hriat tumin zirchian na an nei hialani hei hi hanjunan a client ne na an soidun to le an ruak man na zinga mi ani ma se hanjun hian mipui ngai dan te chuan an thu buai ngai tua chu a ngong theilo nem ti ero achiang thei bik lo chu wangin ugiam ne na chuan an ruak man na chu a hlotling lo theya ruak man na dang thazok an nei angai ti in ashila hanjun chuan ruak man na asiam ta ani hanjun chuan afanu nun na chan himnan rim takin na athoka hun khir tak tak a man nu chuan hanjun chu a chol ha dam ve theita a afanu nen chuan reivak lo anin bia a chu hun chu atan chuan a hlu in a hlim om hle ani hanjun chuan ugiam hian afanu nat na chu atidam thei tak tak angem ti po chu a chiang bik lo he nat na rap thak tak hian afanu min sion nun na lak theina chance za asom kwa pakwa aneya chu wangin za pakhat chau dam chhuwa na chance nei ma se hanjun hian afanu chan chhuwa nan thei top a chhuwa angai ani prosecutor yanin tual tha thu boy a chui mek po chuan pason na anei to boka athat tu po hi ugia man thona research institute mi ngei ani ti achiang ani ian chuan hanjunan research institute kota asoi ngei kha ani ti a hrichwaka chuwangin atuk zinga chuan ian chu research lab chu en turin akalta a ma se awathlen chuan chulai mun chu hunrei taka changa man to lo le chhuasan ang main awamu a maktak main mi tu emo hian ian chu azuya ian chuan building chu chhongli chau ani ti a hriat chuan mak ati in ama lo kalpel tu chu a ring hlel zwal sawa ian chuan chupa chu a zuya ma se chupa chuan aman lo nan alo beile ta chuwang chuan ian chuan akuta hliam atwara chupa chu rang takin atlan chhia ani ugiam atan na jela chuan beiseilo tak thil a thlenga ugiam chu apoi khoida na wang chuan miswal dang engemuzat nen sel pakhata da ania chung zinga chuan mi pakhat ugiam tha zinga mi leina hnai po atel ve ani chu mi zan chuan ugiam chu amut thil nu chuan miswal ti chuan an ron pan hnaya pen pakhat ve ve an kenga chu mi hnuwa ugiam chu an huala leya chuan an bo thuta ani ugiam chu alo inveng na sahle a ma se pakhat chuan ugiam a oma chuan a pen ken chuan a vita vanei thlak takin a vit thuk lutuk lo hlau ani chu mi hnuwa anin swal boina a chuan miswal pakhat chuan a thurwal puipa chu a vit fu pala ugiam chuan chu hun chu remchanga mangin atal chhuaka pen chu a chu saka ama ero chu miswal lo be tu chu vit lowin ugiam chuan a hnung lama bang chu aron beng ta zoka chu mi hnu loka chuan ugiam chu a tlunga la doctor le nurse ten an enkol hnu chuan ugiam chu rin lo takin alo har chuak ta a chiang lo deuh hian ugiam chuan mi pakhat ming asoya chu chu han ni in khol turin ange nani tan ina anin swal boy na chu ani na taka chuan hanjun ro man na siam ania hanjun hian ugiam chu jail chunga miswal ti chunga adu anga achet phalna api hialani damdoi in pindan chunga chuan hanjun chuan doctor ne na changa thu a hriat chuan mak ati hle a tang pakhat an vi pal khan thisen a hlau na sa hle ti asoya ma se ugiam hian a thisen ngei chu pena hip chhuakin miswal hne na hian ape ani ati maktak main a hliam chu adam ngala miswal peritonitis natna po chu adam ta ani doctor thu soi chu oi omlo viawin langma se hei hi ugiaman ama natna ngei po a enkol damdan chia chu ani chu mi hnu reiwak lova hanjun ian le thunei tu sang tak pakhat ti chuan in hmu khom na an nei ta a ugiam a case chungchang chu chiang le langtlang taka soiho an du ani heti lai hian thunei tu chuan hanjun angen na pakhat ugiam chu natna a enkol dam theina fin fia hun pek adil chu a hnol sakti asoya hanjun chu ruaman na dang nei turin a cha bok chu thu a hriat vele ian chuan ne na achang le ngei don ni in na in hria a hanjun chuan an ril ru chu min ala tum tlata ma se an hmel om dan atang chuan a min theilo ti chu alanga chu wangin hanjun hian ugiaman tang ti a enkol damdan chungchang article chu a hmu ta ani article thupui an hmu ringot atang po chuan
iyan le an ho tu pa chu makti na in an khat nga la iyan chuan ugyam chu a thil du Tihdlo tling lowa thitura an shem theinan theitop a chua awangin tan in a thil thlenga wang chuan a thin rim hle ani hanjun anena anin muzo nu chuan iyan chuan hun reilo te chunga ugyam a tidam theina nei olsam taka pom ani chu mak ati hle a iyan chuan professor hanpo damdoi ina chuan a om ve ti a hria a chumi awang chuan ugyam a tidam theina chu olsam taka pom an ni mai thei ani chuta chuan iyan chu lis en turin aron tlan lut nga la professor han ming chu a hmuta nge ya mak ati ema chu mi hnu reiwak lova iyan chu mi pakhat nen chuan anin hmu a chuta tang chuan iyan chuan professor hanan ugyam chu ni khoshilawa damdoi ina omlai khan experiment nei nan a mangti a sheta ani atopa chuan ami hmu chuan iyan chu a case boy pui lai chu chui thuk lutuk lo turin a cha a chuti lo chuan ama prosecutor yan chu shiom tuar tu ani nge yang ti in a soibok ani chuti lai chuan hanjun chuan ugyam chu professor han nena anin kar chungchang azota ugyam chuan professor han chu accident ato hnuwa ama enkol tu ani ti ashila ugyam chuan engwanga hanjun chuan professor hana chanchin chu soichuak nge ani ti a hrethiam loin mak ati hle a hanjun chuan professor han chu ugyam tan thu shetu poimo tak ani thei thu a soi nga la ugyam harwa manna anga damdoi lama a theina te Tihdlo tlin ani theinan professor han chu an mamo ani chuti lai chuan ugyam chuan hanjun chu lungai lo turin a fuya a fanu min sioi tan thilpek leizok turin a shilani tuna tan chuan alo top le ta chhunzom le ani ang